chu hmasawm tih a ni. Philippi bung thum chang 12 atang hian chang 60 thleng hian lo ngaithlai a, he thu hi kan ngaihthlak fo tawh thin thu lar tak a ni a, tiang chin lam pan a tlan tih a ni. Pathian chu ngaithla ang. Hmu tawh reng in tih ka ni lo va, famkim tawh reng in tih pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw? tiin a um in ka um zawk a ni. Unau te u, hmanah ka in ngai lo. Amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awm te chu theihnghilh a, hma lama thil awm te chu panin Krista Isua Pathian chungla koh chhan lawm man hmu turin diam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Chutichuan, puitling apiang chutiang rilru pu-in i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo nih chuan chu pawh chu Pathianin a la hriattir ang che u. Kan chang thlan chhan chu a tawp ber a ni a, eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. A thu thiangin kan chhiat deuh lam kan zat ang awmin sawm sak rawh se. Amen. Zaninah helai ka lo luh hnua ka thusawi tur nena han pawh kawpa hmasawnna tur tul nia ka hriat tlem hian ta lo nuk ila a thu a chhung khan ta lo mai. A kan chairman khan a sawi a, hall a kan inkhawm hian kan inkhawm hi an kal tlai deuh tih kha a sawi a, hmasawnna tur chu kal hma a ni. Tih tha lai kan nia ka rin aiin kan ti ne ne riau mai a, chu chu pakhat phawt. A dang leh ah chuan hei tha lai aw rawl chhuah thei awm tak hi Bible te kan chhiar a, Lalpan malsawm rawh se tia kan Amen hi kan dim hlen hlen lutuk a ni. He ah hian ring deuh hlek turin in beisei awm a ni. Ti zat kan thu khawm a, hei kan inkhawmna chauh pawh ni lovin Kohhran pui inkhawmah pawh khawi hmunah pawh aw kan chhuah tam deuh chu ngai awm e. Kha kha hnaivai takin hmasawnna tur he kan sawi a nih chu. Tinei kum tir 25 kan hman atanga tun thla 11 kan hman mek ah hian nangmahni inchhut ta ula hma insawn em? Hma ka sawn em? Chu chu a hmelah pawh a ni thei a, kan incheina kan fashion ah pawh a ni thei a. Tin chu lo leh ah chuan kan zirna te pawh a ni ang a, Kan mihring nih pungah te pawh ni ang. Tin chu ai pawimawh ber chu kan rinna a ni. Nangmahni kha in chhut ula, in bula mite kha pawng en mai lovin, kan thenawmte ngaihtuah mai lo ila keimahni zel a kha a pawimawh a ni. Tin, thlenchin atanga thlenchin atanga hmasawn tih hi eng kawngah mah kan duh tawk thei thei lo va. Pawla chungchang kan ngaihthlak ah pawh hian hemi chungchang hi tawi teh a, kan un zui deuh pawh a ngai dawn a. Thlen chin atanga hmasawn min dah duh te chanah hian a awm nual dawn a, chutih rualin hmasawn hrim hrim, progress, kan neih hi kan ngaihtuah khat tur chu a ni. Hei pawla chanchin kan hmu thin a, kan hre thin a. A lehkha thawn leh midang a fuihna chungchangah te a hlawk thlak a ni. Hei zaina kan zirah pawh hian Philippi bung chungchang 12 leh 16 inkarah ngawt pawh hian a thahnem ngaihzia te, midang tan pawha he mi kawngah hian ṭan a lak nasat zia te kan hria a. Chutah chuan ama Nung nungchangah te a nih kungah hian entawn tur tam tak awm a ni. Chung zingah chuan Paula hian ama nunah hian chhuan tur a nghak a ni. Keimahni ah hian ngaihtuah ta ila ti ve mai ka ni a, amarawh chu engvang nge zenah ka inkhawm theih? Engvang nge chanvo ka neih theih tih hi keimah thiam avang a ni, khawngaihna avang a ni tih kha rinna kawngah chuan kan chhan khan tur chunin ka hria a. Chutiang bawk chuan Paula hi Juda zingah chuan Romi nihna, citizenship, nei a ni a. Tin, dan hremi a ni a, ukil a ni a, dan hrilhfiahtu zinga mi pakhat, mi ropui tak a ni. He dang lehah chuan sakhaw lama Kristiante tiduhdahtu a ni. Helai taka qualification hi chu a duhawm lem lo a ni. A hun hmasa lamah chuan Kristian hotute zingah chuan nge ni qualification tha pawh a sawi mai thei. Amaherawh chu ringtu zingah chuan kan duh loh dan ber a ni. A lo pian thar khan engin a chhun thlu a, tah chuan Isuain direct in a bia a ni. Indirect pawh a ni lo. Chu a chanvo kha a la duhawm zel a ni. A mit te te lamah se ringtu tawngtai na hmangin damna a chang a, thlalera tunlai tawng takin retreat thla thum chhung a nei a ni. Tin chu mai niloin Pathian thu ah pawh miril Pathian hriat tir ka ni ti ngam ngawt kha a ni a. Chu lo leh ah chuan thlarau lam thil ah pawh van lam hriat ila dawng chin tia thlarau mi an tih ang kha a ni bawk a ni. Tin chu bakah chuan thlarau lamah pawh thil pek a chang sang hle a, tiang zawng hian sawi ta ila thil mak tih theihna te, dam lo tih dam te, mithi kaihthawh te, tin kohhran pawh a din hnem hle a ni. Tiang khan kan Bible ah pawh hian lehkha a ziak tam hle a. Tiang chuan tawnhriat a ngah bawk a, thil pakhat chauh pawh hi ama experience leh ama qualification ah pawh hian enge ni han sawi a, han inchhuanna tham, tunlaiah phei chuan induhna tham a ni. Nimahsela amah a inngai tlawm a ni. Hmu tawh reng intih ka ni lova, famkim tawh reng tawh a inti ngai lo a ni. Chumi piah lamah chuan a thlarau lam nun atan te, a rawngbâwl atan na atan te leh mi dangte tana malsawmna a nih theihna tur atan khan hma lam a la pan ṭâk ṭâk a ni. Duh tâwk a la inngah lo a ni. Hei mihring nunphungah hian nunphungah hian zirna hian tâwp intai a nei lo. Kan thih ni thlengin mihring chu inzir tur kan ni tih a dik hle a ni. Duh khawp a thei lo va, chuvang chuan hemi ang bawk hian Paula nunah pawh hian ti a ni a, Famkim a inti lo va, Krista mi man chan chu ka man thei dah lo maw? tiin a umin ka um zawk a ni a ti. Keini hian 2025 kan thlen atanga tun November thla kan han thlen hian kan inpekna te, kan theihna te, kan thiamna te kan dah nge ni chawl mai a ni ang. A ni tur a ni lo tih kha hria ila. Heng zawng zawngah hian lehkha thawn te, kohhran hun te leh thil mak tam tak a tih zawh hnu hian a umin ka um a la ti a ni. Keini ngaiah chuan lehkha kan zir a, kan graduate a, kan master degree te kan han nei a, kawng hrang hrangin kan duh tawk an thu thluang mai thin. Amaherawhchu Paula hian duh tawkin tih a nei lo. Nge ni tin a thar zelin amah khan lakna tur a nei a, tunah chuan keimahni ah chuan piang thar tawh in tih te, a ka inhmang rei tawh han tih te, tin KTP pawh a ni a, active a ka inhmanna, branch hruaitu ka nihna ang chi te pawh hi chhuan mai awl a ni, chu chu mihring chan a ni. Awl erawh chu inngaitlawm takin, thuhnuai rawlh takin a ti a, a tha thlah chuang lo a ni. Zainah hian chu dinhmun chu Paula nungchangah leh a nunphungah leh Asia hian kan zir ve tur a awm a ni. Hmasawn kan ngai ang. Kan hmasawnna a chak lo a ni maithei. Amaherawh chu a ngai reng a awm ai chuan kan pen det det pawh kha a hlawk thlak a ni. Hei Aizawl khawpui chung chu a ni leh tawh tunah hian two wheeler pawh khalh ila, a ke lei chiah pawh chuang ila traffic jam ah chuan kan tan a, kan sawn lem loh chuan kan thil a rim ul thin ni, kan hmanhmawh phei chuan ri leh zual a ni. Kal lo aia din aia kan sawn det det hian keimahni pawh kan lawm. Kan ai lawm tur chu traffic police te an ni. Traffic police ground duty aia la lawm leh tur chu an SP te a ni maw? Chu tho chu keimahni ah pawh hian keimahni vek hi hmasawnna lawm lawm tur kan ni a. Chumi piah lamah chuan kan hmasawnna min lawmpuitu chu kan nu leh kan pa te a ni. Chu aima min thirtu chung lama min neitu hi a la lawm leh zual a ni. Chuvangin hmasawnna ah hian Min kan intihsiak a ngai mai lo va, Keimahniah hian kan nun khawvel thilah pawh a sual rawng kai lo ni lovin khawvela kan cham chhung kan tih turah hian hmasawn kan nih hian keimahniah pawh a sap tawng takin satisfaction a awm a ni, lungawina a awm a ni. Chutiang tho chuan kan rawn bawlnaah pawh hian kan lungawi veng veng thin a ni. Amaherawhchu Paula'n a hman ngai loh chu chapo puina a hmang ngai lo a ni. Tlawm takin midang tan a ni zel. Ka ti tawh a ti lova, a lo experience tawh leh a lo inhman rei tawhna khan engmah hi a dal lo a ni. Engmah in a bar lo a ni te pawh ti ta ila. Keini mihringah chuan nangni junior deuh han ti lawk deuh han tih mai te kan ching thin maw? Fiamthu kan rilru ang tak tak pawh lo ni lo sela, kha tawngkam khan midang kan sawi aia rit mah khan a deng thei a ni. Kan experience hi kan chuang a nih pawn a tha lam zawk kan sawi lova kan lantir mai hi a tawk a ni. Paula pawh khan a lo tih tawh kha chhuang lo. A thar zelin darkar 24 a liam hnu chuan a thar zelin tikhan a ti zel a ni. Chulai taka chu a ni a, tin hnung lama thil awm te kha a theih a ni. Keimahni life experience ah pawh hian HSLC ka ni, graduate ka ni, doctor ka ni, PhD ka ni tih lampang kha a ni chuan a chhuan lam a ni lo. Hnung lama thil awm te chu a lo tih tawh sa, a nih tawh sa kha a ni chuan hnawm hle a ngai ka ti dawn nge a theihnghilh a ni. Kha kha a in chheklin phah nan a hmang lo a ni. A dang lehah chuan thlen chin apianga hmasawn duh a ni. Paula nunah hian nun tlawm tak a nei. Thlen tur la thleng lo hmasawn tih chuan thlen tur la thleng lo hmasawn mamawh sawiina a ni a. Chuvang chuan keimahniah pawh hian zanin a i nih a then chu kum 30 pawh kan ni maithei, thum thum pawh kan ni maithei. Kan lo upat zel chuan keimahniah pawh che awm zel tur a ni, danglam awm zel tur a ni tih hi a ni. Mi hmuh a rik luai lampang pawh a ni kher lo maithei. Amaherawh chu min min teh a, min min judge hunah pawh hian teh tling kan nih hi a pawimawh khawp mai. Kum tharah hian hruaitu thar kan thlang leh dawn, hruaitu kan inthlang thar leh dawn te pawh ti ang. He Pathian zara kan dam chuan hei kan hruaitu tuna OB ni mek paruk zinga pathum hi min over san tur a ni dawn a. OB ah hian pathum an duh leh ngai dawn. A active em mai thlang ang tih ngawt lam a ni lo. Zan kan sawi tel duh chu kan kohhran thalai tan hian a tangkai em? Kan kohhran tan hian nakin zel atan a la tha chho ang em? Beisei awm ang em tih ang chiah kha kan hriat ngai a ni. Tha tawp hma ru chu kohhran mi ni miah lo khi hruaitu in a awm theih a ni. Chutiang zawng pawh chu kan rilru kan buatsaih a ngai a ni. Pathum lut thawt a ngai, lut awm tak tak kan thahnem mai, hruaitu fel tak tak kan nei. Chung zingah chuan popular ni mai lovin, lar ni mai lovin hruaitu tha kan mamawh a ni. Kan ti a, a dang kan thlang lo zawng kha hruaitu tha lo a ni zuang miah lo, a tha zual kha kan thlang tur a ni. Zawng pawh chuan sawi ta ila thleng ta ring. Chuvang KTP ah pawh ropui takah mi hmasa ten an lo din ah kan tel a ni. A van neih thlak a ni. KTP tluka platform tha a awm lo. Decision decision siam ah te, tin tih kal hmang hrim hrim ah te, committee ah te, NGO ah te pawh inhmang dawn ila heta ka inhman that chuan engkim mai hi a inhawng sa vel vek a ni. Kan zei vel vek a ni. Kan zei tih khan a fel lo lam ni lovin maw kan thiamna kha a belh fak awm a ni. Chuvangin hmasawn kan tih hian mimala mihring mihrinna kan che zia kan hawi herah pawh ni ang. Hmelah chuan hmasawn theih thei lo, kan inhnawih chiang chuan hmasawn theih mai thei maw? Thil dangah chuan danglam em em awm thei lo. Amaherawh chu kan hmasawn tur chu kan nungchang te a ni, kan awm dan te a ni. Khangah khan hmasawnna tur kan nei hi tan kan lak a ngai a ni. KTP a awm reng, KTP an hmang em em, mahse nuna KTP nena inmil vak lo pawh a awm thei ang. Chuvangin KTP huang chungah chauh ni lo, KTP chu Kohhran kut ke kan nih tih hriat reng tur a ni. Kohhranah kan tangkai te lem tih te pawh a ni. Kha zenah khan Nilai zan te khan an ti a, Inrinni zan Pathian chawhnu chawhnu zan kan rek a, khan hmu leh hian rek leh tih vel kha thawhtan zana inkhawm regular ho tak kha chu Nilai zanah te Inrinni zanah te pawh hi regular ve thu aw. A ziah chuan inbeisei har Ama rawh hun tam zawk hi biakinn chhungah hian hmang thei ila a duam khawp ang. Chu chu kan hmasawnna tur pakhat pawh niin ka hria. Chu chu kan eng nge ni, a sap tum tak pawn kan life style bak kan manners ah te ethics ah te hian hma kan sawn a ngai a ni. Tin, han zep leh bawk ila, tun two day seminar kan neih ah khan KTP kan che tha hle mai. Ka lo theihnghilh tep. A lawm, inzarah kohhran kan mawi a ni. Ushering ah te, reception ah te a ni a, refreshment ah te a ni a, mikhual sem ah khan TMC khan an beisei a, exam lai an lo ni. An lo kal tha em em tho. Kan thlaphan hmang an lai ber in ua eh hei KTP hming ber a inruat an ngai a in lo lang tha em em kan ti hneh a ni. Tun thleng hian nge ni an feedback an dawnah chuan Bungkawn Kohhran an la rawn fak char char a ni. Khan kha kan hmel lanna a ni a, nge ni a lem a ni lo tih kha a chiang. Hmasawn zel thei tur pawhin tan i la ang u. Kan biakin kawtah pawh sap ṭawng kan hman nasat ber kum te pawh a ni maithei a ni. Kum dangah chuan an hmang zen zen lo maithei. Khang kha kan hmasawnna tur kal zel tur pawh a ni a. Ṭawng dang hmang inkhawmpui kan la dawng leh zel maithei. Chung hun atan pawh chuan ṭhahnem kan ngaih a, ṭan kan lak zel a ngai. A tawp berah chuan rinnaah hian hma kan sawn a ngai. KTP kan tel chuan a tih dan phung kan hria. Kum tirah kan han ṭhahnem huk a, sports emaw week emaw kan han ti leh ang a, kan han ti leh chiam ang a. A tawp lamah kum tawp lamah tih tur program kan nei sa ṭhin a ni. Kan nei leh hun tur kan hria. Khami sign ka rawn zel tur kha keiniah hian duh tawk mai lo ang u. Mimal tak hian lak hran cho ila, hmun dangah pawh kal hran kan cho tur a ni, kan ngam tur a ni, teh kan ngam tur a ni tih hi a ni. Chu ngamzia chu kan rinnaah hian keimahni pawh hi kan in san phek a, kan puan ven kan sawi chian ngai a ni. Nge ni a thing ringa herlum thar ringawt kha duh tawk lo ila. Hei chu tih rual in hei Kohhran pawh hi tun hma ang khan kan rilru rim thei tawh lo. Camp te pawh an tih khan an chhuak a, rin aiin kan tang reng ngei thei lo a ni. Amah lo chu pawimawh em em chu kan hun ken leh khawvel kal mek zelah hian thil inthlak danglam vel lo awm thin a ni. Tunhma chu kan ken tawh chuan kan lam mup mup lam tual bawk a khat lui lui kan hmasak pawh limhma kan tak a ni. Tunah chuan engla rei lo tel nen hian kan uai leh tawh a ni. Kan zavai lim chu hang mai thei. Amah erawh chu chu chuan min a leh pek a, a rawn chawp chhuah chu ringtu mal nut mal tak nun mi nghet kan nih a ngai a ni. Nakin lawkah chuan kan camping boruak pawh hi tunah pawh hian tunhma kan phu tawh lo a ni. Zachuang camp thin ang kha tunah chuan 40 kan kan pe bawk thin. Nakin lawkah chuan kan crusade te nge ni praise and worship kan tih te retreat te hian kan camping hi min la luah la lo a nia sawi theih reng a. Heng zawng zawng hi kan hniam vang a ni lo. Kan khawvel lo hmasawn zel leh inlum let zel hian a ken tel a ni. Chumi karah chuan kan daih avang khan hniamah chak lo in ngai lo ang u. Keimahniah hian mal tlat nun kan nei theihna tur atan ngheh kan ngai a ni. Khuang kan vuak ran avanga so ur ur tur ang hian in ngai reng lo ang u. Khawi hmunah pawh awm ila teh tling turin kan awm pawimawh a ni. Chu chu a ni. Thufing pakhatah chuan Kristian thenkhat chu an puitling thei lo va, an upa chho ringawt a ni a ti. Kan awi. Nangni pawh kum nga kal ta ai chuan kum nga aiin i upa tawh a ni. In upa ringawt nge kan puitling tih kha, ka upa ringawt nge ka puitling tih kha kan ngaihtuah a ngai a ni. Harsatna lo thlenah pawh mi puitling chu hriat. Aw, hlimna, lawmna an chan pawhin mipui ring chu an hriat tho. Tawngkamah pawh mipui ring chu an hriat a ni. Kohhran thilah pawh hian mi puitling chu kan hriat a ni maw? Rinna nena inbelhchah phei chuan duhawm tak a ni. Chuvangin, Kristian thenkhat chuan puitling thei lova an upa chho ringawt nihna dinhmun kan lo luah palh tih hi a awm hle a ni. Chuvangin kawng engkimah hma kan sawn a, tirhkoh pawl anga a nih tawh te, a lo kal tlang tawh te kha chhuang lovin hma lam atana tiang chin lam pan tana tana a um zel ang khan keini pawh kan hma lam kal zel turah hian kan chhandamna chang thei tura kan sual chhuah theihna turin hma lam kan pan tan tan a ngai a ni. Chutiang taka tirhkoh pawl anga he nun hi, he kan khawvel nun hi Lalpa tana kan hman theih turin kan thu han sawi tak te, a thu thiangin kan chhiar tak te Lalpan kan zat a kan insawm sa tawh se. Amen. I ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa kan Pathian chung ber van emi, zaninah Lalpa ṭhalai te i hma kan lo kal khawm a, kum bul aṭanga tun thleng min hruai tawh hnuah Kum dang ang bawka hunpui, hun bik, branch night te kan lo hmang leh ta. Zaninah hian Lalpa kan hma min hruai sak la, kan hnung min dawn sak la. I thu kan ngaihthlak tak ang khan hmasawn tura duan kan ni a, hmasawn tura beisei kan ni a, rinna kawngah leh khawvel thilah pawh Lalpa hma sawn zel tura Ruahman kan ni. Chu dinhmun chu ruah zo thei turin Bungkawn Kohhrana thalai member te nangin min ti chak thar leh la. Zaina Lalpa i thuchah ka ngaihthlak te kan ngaihtuah ho hmang khan pen hnih khat tala hma lam a hma kan sawm lehna turin i kaihhruaina Lalpa Isu Krista hmingin kan dil a che. Amen.